Chu mi tuk tuk thuan ei khama Lalnu Chhingpui hoa ral an han rel leh zet chu Pasaltha te leh Hrumcheva te thian dun thu chu a inhmu fuh chhovin Vahsan lak zawh hna awlah a thaw hlawm tur zawka an ngaih tawh. Lalchal Ruma khua Siallum chu Darkai khua ten luh chhuah sela, chutih chhung chuan Thingzawl khua in Laldarlula khua lungpher khanah an silai an lo chhuang khat vek anga Siallum khua te pui tura lungpher atanga Siallum an rawn luhna tur khanah an lo chang thung ang. Tichuan Darkai ho chuan an duh tawka an chet hnuah lungpher lam khan an rawn hawi zawm leh nghal zat anga Thingzawl khaw ho tan hmun an rawn fin hnuah lungpher khua chu an khaw hnih infinin an luh chhuah tawh ang tih chu an ralrel bilhchilhna chu a ni ta a. Hetia an chan ve ve tur an sawi fel hnu hian an ral lak insem dan tur chu fel takin an rel leh nghal diam a. Sialum khua te ro leh thi darkai hovin an lak chu an chan ni nghal sela, Lungpher khua te hnen atanga an ral lak te erawh chu an khaw hnih infinkhawm in luh chhuah tawh mah se Thingzawl khua ten a bo a bang awm lovin an rut thung ang tiin an rel fel leh ta a ni. Chutia engkim an han rel fel hnu chuan Hrumcheva chuan Mualkil Laikunga pa chu a han be rawn deuh zauh a. Kan ralnawp hma bak a la in ur kai chho dawn chauh bawk nen. Taite hi tam han hrut pui fo atan chuan a lainat awm ta rua e ka ti. A nungchang lah a zalin ral leh sapui tawh palh thulah pawh kan veng ber lo thei tawh lo a chha a ni tawh a. Chuvang chuan kan chet lak a tih thuan awp mai hi ka hlauthawng ru deuh thinin nangin him takin lo kawl rih phawt langin a pu ten an rawn ngaihsak zui lo a leh keiin ka rawn lam leh mai ta lawng. A pum i lo hrai man chu ral lak thi in emaw, dar in emaw ka tlan leh nang e, tiin Lungpher lal tupa Khawzaliana chu Mualkil Laikunga pa hnenah chuan lo awmpui rih turin a han ngen a. Chutia Hrumcheu a ngenna chu Mualkil Laikunga pa chuan rang takin a remtihsak a ni tih a lo sawi ve thuai a. A ni teh tak em aw? Sephung lai rual lek mah ni se langin a nu ngaiin thing changvar hun chho velah a insut ri leh fap fap thin e tih mai loh hi chu a fel reuh phian a nia. Mahse hetia a tap lai hi han phawk ila a kut zungpui a fawp vat a, a mu ngawi ve leh hle hle mai thin a. Chaw a ei lahin a inthlahrung thei em em mai bawk si. Naupang mak reuh deuh mai i nih reuh hi maw? Ka ti ka ti mai e, rawn ngaihtuah duh uk suh khai. A ni naupang mai ril fang hnawh puar man zawng ka phut lul lo ve, a rawn ti ta charh charh a. Zan lamah chuan Hrumcheva te pathum chuan Lal in chu Valupa Tial Chhuma ho chuan an kai leh diak a. Mualkil dangte nen Chhingpuite nufa nen an titi a kai rual leh ta viau va. Mahse chutih lai chuan a hun hnuhnung chu pasal tha ro thap hrum cheva chuan eng angin nge a hman tangkai dawn tih lam chu a ngaihtuah kai khiau mai a. A tu var tiana Zakula nen Sawiluaia nen Sialum khua te laka rawl ral a che turin an chhuah leh tawh dawn avangin a mimal thil taka a hun neih chu beitham a ti hle tawh a. Chutih laiin Chhingpui lah chuan a rawn awn ve em emin a hre teuh bawk si lo. Hun rei tak a lo vei ruk tawh chu luh pawhna hun a melh ru ve nasa hle a. Chutia an thianpa thu vei nei chu Zakula leh Sawiluai te lah chuan an hrethiam mawlh bawk si lo. Valupa Tial chhuma erawh chuan a thianpa Hrumcheva mi ze zal raih mai chu chinfelpui dan tur ngawt chu a lo dap nasa ve hle a. Chhingpui nu hoa mual kil te leh pasal tha ho an ti ti laih laih lai chuan a tui a hal thu sawi zauh pahin pathlang thim lama tui um huamna chu a han pan thla a. Tui um a han lek kan lai chuan a tui um vawnna chu a han hmet pial lui deuh palh a. Tui um thlauh a hlauh lutukna lamah chuan a kut lehlama a fen thlir ken chu a han thlauh keh ta rap a. Chu veleh Chhingpui chu fenthlir thar nen rang zetin a rawn kal thuai a, Kutiala chu zupui i rui ta nge ni, khatia i rik tak khut khut chu? tia nui san san chung chuan Tial chhum a thut sawp deuh nulhna bulah chuan kun da chungin fenthlir keh chu a han chhar khawm a. Chu veleh val upa Tial chhum a hmui chu Chhingpui dar chung lawkah chuan midang zawngte hriat loh tawk lek chuan a phun ta sap a. Chutia a han phun sup hnu chuan Chhingpui chu ngawi ranga buk zauh pah chuan fenthlir keh keng tan chung chuan sumhmun lamah a phei ta a. A rawn let leh hnu chuan fenthlir keh a zuk chhar khawm lai ai chuan a ngawi chawi zui ta riau a. Mahse Mualkil te chuan an lalnu mize inthlak deuh tlat chu an hriatpui hauh lo tih hriat zetin. An vai chuan tui zetin titi an la vawrh zui zel a. Lenghawn arin khua a rawn thawt thliai thliai lai thleng chuan Chhingpui nu ho chuan khun khan zetin an la titi sar sar hlawm a. Zan a han rei chho va, thlate tir lam seki raih pawh Vanlaizawlah a invawrh kai raih tawh a. Chutih lai chuan Zawlbuk pawh hnar ri nen a khat tawka puitling thankin ngum khi tawh tih hriat zet hapui thial leh bup bup thin ri nen pathlawi zang hang lai kunga zan lai chho pawhin a chin than dan zetin a hmui chhah zet kut sahrang tiat lawnga lian chu chilthli per sung sung khawpin a rawn ham phe leh hlurh hlurh tawh a. Chu veleh Zawlbuk pathlang lama mu pathlawi ve bawk Chhingbawnga pawhin an zan tin danin Laikunga hmui ham ri hlurh hlurh chu rang takin thlang lam atang chuan a rawn do chho zui ve nghal zat a. Hmui kum phut phut chung chuan a hnar zawnga a dang chung lama a lei bet leh thin chu Laikunga hmui ham phe hlurh hlurh thin ri chawih zet chuan thaw lak huk pahin a rawn tlak ri leh hluk hluk thin a. Chutah chiah chuan Valupa Tial Chhuma chuan an pathlawi pahnihten an zan tin danin zanlai dar an rawn khawng ri leh tawh a ni tih chu a hrethiam thuai a. Chutah thawm dim zetin Zawlbuk bawhbel lam hnaih a Hrumcheva mutna lam pan chuan a vak phei ta hriau hriau va. A va thlen chuan Hrumcheva chu a lo la muhil lo nasa mai tih chu rang takin a hre thuai a. An pahnih chuan Zawlbuk bawhbel chu an han bawh liam ta thuai a. Pawn an han thlen hnu erawh chuan harsatna lian tak an tawk ta. Hrumcheva chuan amah chauha kal turah a lo inngai hauh lo mai le. Khur titih chung chuan Valupa Tial Chhuma chu kal ve mai turin a han sawm leh thin a. Valupa Tial Chhuma lahin mi pahnihte inkar sawi feltu tur nia a inhriat chiah loh thu sawiin a tang nasa mai bawk si. An han inhnial rei tak deuh hnuah phei chuan Hrumcheva meuh pawh a vawi khat nan ti tau deuh run chungin Zawlbuk bawhbel lamah chuan a vak phei leh ta thum thum a. Tial chhuma lahin Zawlbuka a thianpa vah luh tum lai chu pawh chhuah leh tumin a bei nasa ta mai a. Chutia an inchei lai chuan thawmdim a ngai bawk nen Tial chhuma chuan Hrumcheva beng bulah chuan thu awmze nei zet a han sawi sep a, a thusawi avang chuan Hrumcheva chu a tang ta hru mai a. Chumi hnu chuan an pahnih chuan Lalmual lam chu an han pan thla dun a, Lalnu Chhingpuite lu ka ban bul lawkah chuan mi pahnihte chu an kun dun ta duh a. Tuibur hmuam ta chan ve vel tura rei ngawi renga an din hnu chuan Lalsum hmun chhuat chu zawi tein a rawn ri ta ṭhiap ṭhiap a. Chu veleh an buaina ngai bawkah mi pahnihte chu an buai a ni titih leh ta mai a. Pakhat zawkin luhka pui ban vuan a, pakhat zawk tang fun mai chu pawh kal tumin a bei leh ta fuat fuat mai le. Chutia pakhatin a pawh lai chuan pakhat lah chuan luhka pui ban chu thlah a hnekin nghet zawkin a dawm sauh sauh mai si. A pawttupa in tha a han thlah zeuh kar lakah chuan a ke phah arh zet chuan luhka pui ban chu a la han kherh bet zui ta deuh deuh lehnghal a. Chutah meuh chuan Valupa ṭial chhum a tih ngaihna hre tawh lo chuan luhkapui ban kuah run chunga a ke lama la kher nghet sauh sauh tu Hrumcheva chu zawi sapin zunram thir lawk a duh thu a han hrilh a. Lalnu Chhingpui nena an intawh fal dawn avanga Hrumcheva zam lutuk rilru mumal pu lo buai chung mai chu Mualkil pakhat sum hmun thim lam atangin Hrumcheva man hman rual lo khawpa chak chuan Zawlbuk panin a tlan pil ta thuai a. Tial chhuma a han pil hnu chuan Hrumcheva lai bawk si a tlan chhiat ve mai chuan Lalsum hmun atanga ke chhe ri ṭhiap ṭhiap rawn thlahtu Chhingpui khan a hmu hman tawh ngei dawn si tih hre reng chung chuan a tirah khan Tial chhuma chu a lo zui ta mai lo kha inchhir zet chung leh lai zet chungin Lalsum hmun lam chu a melh chho rulh rulh mai a. Ral hmatawnga ral lu sawm khai thei khawpin ka hming chher tawh mah ilangin a bah samsei chi nawp leh a khawivah lawi hrut lamah meuh zawng Hrumcheva pawh ka cheu hlei thei lo a nih hi maw? Saphu te chuan kawr an nei, Hrumcheva erawh chuan kawr a nei ve lo. Theih ni se saphu te anga mahni kawra luh pil daih mai ka nuam mang e, tiin a ngaihtuah ta rum rum mai a. Chutih lai lai chuan Lalsum hmun bang phen atang chuan zawi muanga hmaifang duhawm lutuk mai rawn lang keu pheu lai chu Hrumcheva chuan chiang zetin a han hmu ta thut mai a. Chuta chinah phei chuan a tukkhum te chu a hik chuai chuaiin a hre ta mai a. Rei lovah phei chuan a lu te chu a rawn hei muai muai a, a taksa pum mai te chu a rawn lum chhuak pup pup a. A chala thlan rawn bawl zui ṭuam ṭuam mai tuai hul tuma. A kut vei lama a han huih pawk pawk lai te chuan zanlai thla te tir invawrh vanlaizawl eng thlarah chuan Lalnu Chhingpuite tualah chuan nikhaw hre mang lovin a tlu dawn ti tiin a inhre ta hial mai a. Sapui thlung lumam chi lakah chuan Hrumcheva meuh chuan a nau Zakula chet lak huaisenna chu a thlawp pha lo chai chai kher mai le. Mahse a tan han tlan chhiatna chi a ni tawh mawlh si lo. Hmanlai huna Lusei lal chi te nihna a lo san veng veng zia te hi heti khawpa hnamchawm tlangval ten lal thisen kai nula te an lo zah leh an chhai phak rual lova an lo ngai tlat thin hian a hril chiang hle mai. Hei vang hian lal thisen kai nula te hian hnamchawm tlangval an hmangaih tlat chuan anmahni zawkin hreh ve chung chung pawhin hma an lak hmasak a ngai ve fova. Chu tak chu Lalnu Chhingpui pawh hian Hrumcheva leh Val Upa Tial Chhuma te an inchei lai khan a lo man thiam ve vek a. Chu thil kal dan a hriat chian em avang chuan rei lova amah zawk chu luhkapuiah chuan muang changin a rawn chhuak nu ta hnap a. Sialum lal inchhung chu an lalchal ruma inhrosa thawm chuan a luah khat teh hle a. A han inhrosak rei deuh hnuah phei chuan a bang laia a milu lak chem inthiat tle vur mai chu riziau puat khawp a nain a han phawi chhuak a. Ka tlangah ral ka rel laiin Darkai lal kei hranga'n ka luh khalh e min ti vei maw? Lal kei hranga lo ngai reng rawh khai. Ka makpa hnawma phuba chu ka rawn lam tho tho dawn e. Huai ho te chet thawh lak dan chuahin ka unaupa Laldar Lula lakah hlei i lo len man chu i thisen ngei khan i rul ang tih khur khur pah chuan a chem ken lai chu a mual kil te lu chung zawnah chuan a vai leu puat puat mai a. A duh tawk a han inhrosak hnu chuan a makpa pasal tha tawrawt em em mai. Laldar Lula pasal tha te laka huai chet dan va thli thlaia lo haw leh hlim hlawt tawn zinga lam chu a han hawi leh a. Nang nge nge zawng ka u Laldar Lula pasal tha te mitfin i khalh nge nge e. Nang meuh zawngin huai ho te kut thawh leh mihring hnu chu i thlir fel hle mai emaw? Tih pah chuan a makpa Tawnzinga chu zu no tawk tum chuan zu bel chu a han pan ta chhur chhur a. Chutih lai chuan Tawnzinga chuan Laldar Lula pasal tha te laka chet la tute chu darkai ho an nih loh chuan khawikhaw pasal tha te mah an nih a rin loh thu chu a rawn sawi bul bul a. Kan pu tupa pu botute leh khang mite kha thuhmun an ni e. A chutih nak nakah chuan kan pu Lalrumvuta laka chet thawhtute leh tuna kan pu Laldarlula chunga chet latute hi thuhmun an niin chhak lal tai khera pasal tha te kha an ni tih ka chhui zawn ti tih thei e, a han ti leh a. Chu thu meuh chuan Lalchalruma thin chu a ti tawt thar leh ta kher mai a. Mahse ralbo han rawt nghal chuk chuk dawn se, a u Laldarlula chuan pasal tha thakhauh tih tham a nei tawh mang lo tih a hre reng mai bawk si. An pang ber Lalrumvutala kut benga rawn inkawi lut a nih ziala a hriat chian chu a chhap a, Darkai khua te hi Thingzawl khua ten an rawn thlawp mek tawh a ni tih te hi hre leh zel phei sela chuan an ralrel an bawh fuh loh zia a hre chiang viau ang le. Mahse a hriat lohna lama an unau thum chan chauh zia hi engmah a hriat loh avangin an upa ber Laldarlula pasal tha te tel lo pawhin Darkai khua hi a hmeh mih mai theih la ring reng chung chuan ral rel that leh chu a rawn rawt chhuak tha leh ngat a. Kan tupa Taite chin hi kan bih leh thuak anga Mahse kan hmu emaw, hmu lo emaw, ni thum bak kan dap tawh lovang. Chu mi hnu a lehpek hun chu darkai lam hawiin kan ram mu tawh ang, tih pah chuan a makpa tawn zinga bawk chu a han melh leh kuau a. Chutia an lalpa awki rawn thlak ta deuh chu ṭih deuh taka la ngawi ṭhap chung chuan mualkil te chuan an lo buk chhilh tliar tliar a. Chu mi hnuah ralrel bilh dan tur thar dang chu an rawn la kai chho leh a, reife an chai ho leh hnu, lenghawn ar a khuan hnu lawk chuan lal in chu an ṭin chhan ta a. Lalnu Chhingpui khua, Thingzawl khua ni hnih an han cham khawmuan hnu chuan Hrumcheva te pathum pawhin an ralrel pawh tura darkai lam pan pawh an inpeih leh at at ta hle a. A bikin Chhingpui nena an inkar an suih fel tawh avangin Hrumcheva meuh pawh a hawina lam apiangah a ni kang la par lawr hun keh deuh hai reng tawh mai a. Mahse heti khawp hian a thinlung lalnu Chhingpui lakah hian tla hlum tawh mahse a khat tawka a thinlung rawn luh sa leh phat phat thintu chhetlak ngaw a thil thleng avang khan engtiangin nge a rilru a siam dawn tihah chuan a ngaihtuahna te chu a buai leh deuh that that thin a. An han chhuah dawn ni meuh chuan Varṭianah Lalnu Chhingpuite nufa hmu tur chuan Tuma hmuh lovin an lal in a kai ta nge nge a. Kawngka a han dah luh lai chuan Chhingpuiin thuk mai a lo nun khat khat lai chu lai deuh ṭut. Mahse hlim ru zet siin a aw chu a han then khum deuh kharh kharh a. Tukzing chang changah hei ka rawn kai hlawl mai e. Awm lo ngena rawn kaiah min ngai suh langin phawk loh tur tur phawkah ka inngai lo ve, hawihhawm takin a han ti a. Hrumcheva rawn phun lut sap chu Chhingpui chuan tu aw nge a lo hei lo hle tih hriat zetin nui san san chung chuan rang zetin a lo chhawn thuai a. Nizan lam lam khan thim ṭin zuia liam i rawt chuk mai si a, tun ang hunah i hmel hmuh ka lo inring tawh lo asin le. A eng thu bilh kengin nge i tum dan i rawn thlak thut mai chu? Tia zawhna pek zui zat pah chuan a sam chhawl leng tle sar mai chu a kut zum sal mai chuan a han huih kiang thuai a. Hrumcheva chuan Chhingpui hmel chu chiang zetin a han melh deuh ran a, a nu leh amah chu a kal hmaa a hmuh leh lawk duh thu sawi leh zauh pah chuan rilru pangkhing tih hriat zet leh vei nei tih hriat zetin a han thaw deuh hak a. Chhingpui chuan Hrumcheva awm dan chu rang takin a lo man thiam thuai a, I thu lak dan chu hre rih lo mah ila, i hmelah i ngaihtuahna a inhnuk hnawk deuh tih ka chhiar thei mai e. Ka nu pawh a rawn harh ṭep tawh ang. Hawi, ka nu tuibur al hi han hmuam teh phawt le, tih pah chuan tuibur chhun khawmna hai te chu Hrumcheva lamah chuan a han lek va a. Chutia tuibur an inhreh vel lai chuan Lalnu Roluti pawh khum ai lam atang chuan a rawn innuai phei nauh nauh va, Hrumcheva chu thawhphan pawh nei lovin a rawn chhawn nghal sawk sawk a. Chutia Lalnu Roluti rawn tawng sar char chu Hrumcheva chuan zah thiam tak chung leh eng thu emaw sawipui lawk a duh thuin a lo chhang thuai a. Thim ṭin zuia liam ka han ti hlu viau na chungin ka thu bilh khat thawk hmuh lo sia inchhir liam mai zawng ka ngaih a ngam leh ta zan lo mai a. Rem i tih chuan ka thu keu hmuh tur che hi min ngaihthlak sak thei dah lawng maw? a han ti leh a. Chutia Hrumchevan thu pawimawh sawipui a duh thu a rawn sawi takah chuan Chhingpui chu kawmchaka an thing ai cheh chep tha tur chuan a han tir nghal a. Hrumcheva chu khumpui kawm biru lamah a hui phei ta a. An han inmelh tawn deuh ran lai chuan a thukeu hmuh tur chu enge a nih reng tih zawhna chu Lalnu Roluti chuan Hrumcheva chu a han zawt nghal thuai a. Chhingpui pa, Lalkhamruma pasal tha te zinga mi pakhat, pasal tha suak vela kha hmai tlang nen lam i la mitthla thiamin ka ring a. Kha pasal tha suak vela kha Lalsaiphunga khua mual tlangah kaiin kan Laltai kher leh kan mite hnu kan chhuina lamah a tawngka kan dawng ta a. Chuta tang chuan a thu min bilh ruk chu tun thlengin mutmawh hnar mawhah nei zui zelin kei leh Zakula te hian englai mahin pasal tha suak vela thu min bilh ruk hi kan hransan ngai lo a ni ber e, tia a bul lam atanga a tan chhoh hnu chuan hun rei tak a ta tawh a thu vei chu Lalnu Roluti hnenah chuan tiang hian Hrumcheva chuan a han sawi ta a. Suakvela chuan a thusawi lai chu a rawn sawi zawm leh a, zanlai fur chhe fem ai ruah bawhawkin setlak ruam a bawh churh churh lai chuan chungapui hnuai luite kam thim ruih hnuaia changpui hnah sawh hliah hual pap chhung mei eng thlarah chuan Laltai Kherate nupa leh hmeichhe eng emaw zat te chu an lua thi khar khawn kai i ieh chung leh phuar khawng tlat chungin an phuar behna thing ngheng chuan an ding kun nghiai mai a. Anmahni vengtu rawl thar eng emaw zat te chu an hnung lama thing tuaia an dar pheng thlawp a, phuar kap phar dar chung chuan pasal tha tawrawt leh nun rawng zet kap lui a hmaah chuan an ṭhing ṭhi ṭhap mai a. Chutih lai chuan kil tin mai chu kap lui a hote mi 30 dawn chuan fei leh silai nen an veng phui vek a, Laltai kher mite zinga mi naupang pathum te hnuh ṭe rawng rawng pah chuan an hotupa inhrosa lai chu ngawi rengin an thlir ṭhap mai bawk a. Kapluia chuan la inhrosak reng pa Laltaikhera chu pan pheiin thlang kan tlak khalh hnu lawk che khan i sialman dar nen khan thlang i rawn tla ve thial e tih ka hei lo ve. I lawina tlang chhui reng renga hmanhlel hian chhungpui nute mawng hnawn zai pawh ka chhah lohna ni a rei ta e. I pasal tha che va leh Kawla te chu thlangamna tlak an awm tawh hlei lawng e. Halkha leh thlan rawn hovin an lu hrum an kek filh pak tawh ngei anga Chuti a nih takah chuan i sialman dar i phum rukna chu min chhir pawh pui langin nang leh i khawmite hi kan lal ropui leh tha zet hnenah him takin ka kawi thleng ngei ang cheu, thlem titih, vo titih chung chuan a han ti zui sup a. Kapluia thupui thlan kam keu chen mai chuan Laltaikhera chu a ti ngawl tawt leh tawh hle a. I thil tih hi in Lalkham Ruma chuan a hriatpui meuh che maw? Lalkhamruma chu lal tha leh nun tluang tak nia ka hriat thin si kha. Ka khuate hian Lalkhamruma hi hre hlawm mah suh se langin kei chuan a chanchin hi ka hre nual e. A zepui thlakin nang hi ka sialman dar min chhuh turin a lo ti ru reng che a maw? Thinrim leh mak tihna hmel pu nasa zet chung chuan Laltaikhera chuan a rawn ti ve ta hrak a. Mahse Kapluia chuan Laltaikhera tawng chu hre lo ang maiin a lo nuih liam nghal duar duar a. Tu thu pek leh tirh ka nih hi sawi hluah a ngai ta lo ve. I awi leh awi lo chu i thu thu a ni e. Vawikhat chiah ka zawt leh ang che. I sial man dar chu khawiah nge a awm? a han ti vin leh ta tuar mai a. Mahse Laltaikhera chu fiah taka meng kalh chungin a rawn dak chhuak leh a. Thingzawl Lalkham Ruma leh a pasal tha ver ther Kapluia chuan engti kawng mahin Sialmandar chu an hmuh dawn loh thu rawn sawi lehin a thu tawp nan chuan dawizep taka tlawmai chuan thih a thlan zawk thu chu a rawn sawi nawn leh ta ngat a. Chutah zet chuan Kapluia thinrim ter tet chuan a tlin ngang ta lo. Laltaikhera te nupa leh hmeichhe ho vengtu rawl thar te an phuar behna lamah chuan rang takin a tlan phei vut a, a milu lak chen chu rawl thar mi sawm dawn Luikam dum chiau per pur chunga an ṭhingṭhit tlar tir ṭhap te nghawng zawnah chuan a vai sen ta puat puat mai a. Chutah meuh chuan hmeichhe ho chu an lo ṭe nasain anmahni venga hah leh rilṭang pawh sawi lo leh zan mut muan hun pawh nei lova englai pawha hlim hmel la pu sang reng thei te lubung nuaih leh thisen luang nguah nguah chunga an thihsual tal fat fat lai chu ṭap leh tal chungin an hawisan ṭawk ṭawk hlawm a. Chutih lai chuan Kapluia lah chuan a milu lak chem chu thisen la dir tluk tluk chung chuan a rawn lek kang vu vu a, Naute u, i chhir liam teh ang u khai. Chhak lal tlawm Taikhera leh a hmeikawi te hi chu sapui leh rammi te thazat chhawn lekah tluhlum phiar teh seng tih pah chuan meichher a siam zui ta mial mial a. An hotupa thupek avang chuan an vai chuan meichher chu an rawn puah ve sap sap a, an inpeih hnu chuan Laltaikhera te nupa leh a khawmite chu an liamsan ta diak a. Mahse thui an kal hma chuan an zinga pakhat chhuak vela chuan an hotupa Kapluia chu a han ko peng a, Tikhan lo han kal ta ula, kei zawng kan kalsan tak hmeichhia leh naupangte kha ka thlah ve thei ngang lo ve. A tul leh an bulah ka tap ve mai ta lawng, a rawn ti chhuak ta phawng mai a. Suak vela thu rawn sawi chuan Kapluia chu a ti thinrim ta hle a, A chuti zawng chuan maw kei hi min phatsan dawn a, thian tha tiin hei leh chen ai khat hnah kan phah dun tawh a ni lawm ni? A tu ber khan nge ni i chhungpuinu kakpui lo hnual suat tir hman che chu ni? tih pah chuan suak vela nghawng leh a milu lak chem zang kul chu a chuk tuah ta run mai a. Chhuak vela leh an hotupa in nawr nawk nawk lai chu midang chuan ṭhelh tumin an rawn zim hnai thuai a, thulai lak dan tur an zawng nasa hlawm mai a. Chhuak vela lah diau duh bik hek suh. Kap luian a nghawnga thisen far zawih zawih khawpa a chem a nawr tawlh lai te chuan a milu lak chem chu hnuai lamah a lo hum ru ve ṭalh ṭalh mai a. Mahse tul lo taka kap lui laka thih ngawt ai chuan dam khaw chhuah phawt a, Laltaikhira leh a khawmi te hnu chu chhui zui leh chu tha in a hre ta a. Chuvang chuan rei lovah kap lui lakah chuan a tlawm thu a rawn sawi chhuak thuai a, rilru pangkhing zet chung chuan an zingah chuan a kal ve leh ta zawk a. Mahse an khua thingzawl an thlen hma zawng chuan Kaplui leh midang zawngte chuan rum zet zeta melh pahin an vo zui char char hlawm a. Laltaikhera leh a khawmite chunga an chet dan chu a dam chhung zawnga tu hnenah mah sawi lo turin an vo nasa hlawm hle a. Chu a chhapah a sawi chhuak tih an hriat vaih zawngin amah mai ni lo, a nupui leh a fate, a nu leh pate thlenga an thah vek tur thu chu an cham awl lo bawk a. An chutih chinah chuan Suakvela pawh chuan an vona chu an ti duh tak tak mai dawn tih a hriat chian avang chuan rilru pangkhing zet chungin a ngawihsan ta hram a. Mahse chuti chung pawh chuan Kapluia chuan a la duh tawk mai tlat lo. Chhechham meuha tiam tura Suakvela chu nawr lehin a chanchhe zawk Suakvela chuan harsa ti zet chung chuan Kapluia leh midangte lakah chuan chhia chu a chham ta nge nge a. Chuta tanga kar tam a liam hma chuan Suakvela chuan Kaplui leh midangte vona thu dawn zui reng chu nuam a tihsen tak loh avang chuan a rukin a chhungte chu a kawi chhuak vek a, Lalsaiphunga khua mual tlang chu a kaipui ta diak a. Mahse an kaina khua Lalsaiphunga khua a in an han khuar pum fel ve hnu atanga reilo teah chuan Lalsaiphunga hmei nuthlawi dawni te lova chhungkua a khawsa chawp mai te chu Laltaikhera te nupa leh an fanu neih chhun te kha an lo ni reng mai tih chu a hre chhuak ta a. Chutah zet phei chuan a thutiam kha sawi chhuah lova ka nei lo anga khawsak tlang zui zel chu a tum leh ta zawk a. A chutih tawh nak a lai chuan Mualkil leh Pawmthei ho pawh chuan Laltai Khera khawmi hmeichhe ho pawh kha sal chhawrin an lo chhawr fai diak mai a ni tih te chu a hre leh ta zel a. Chuta chinah phei chuan hlauthawng zetin a hmaa a hun tawn tawh zawng zawng kha sawi lova zep pil hmiah chu a tum ve ta hle mai a ni. Hrumcheva leh Zakula te chu Pu Suakvela thu rawn sawi chip chiar zawk chuan a tina zual ta hle a. Chhingpui Pu Thingzawl Lal thi tawh Khamruma chu a khawmi ten a chanchin an sawi dan leh a pasal tha Pu Suakvelan a sawi dan chu inpersan an ti ta hle mai a. Chu a chhapah an lal tai kher leh an khawmi te laka chem har lentu a lo ni tlat mai te chu na an ti zualin an mak ti lutuk chu an chek dun tlawk tlawk mai a. Hrumchevan a pasal Lalkhamruma dam laia an pasal tha dai do leh an kut ke ber pakhat a chin bih fuh zui tur awm lek lova a chhungte nena bo ta diak suak vela thusawi a han sawi chhuam hnu chuan Lalnu Roluti chu mittui far zawih zawih chungin a kun nghal hnawk mai a. Chemtei pa, i chhungpui nu fin hian i rorel ka bilh fel ve phak tawh lul lo ve maw? Kan pasal tha kap lui a, i rin luat ah pasal tha suak vel a kan lo chan reng mai e. Chu a chhapah pial ral min kaisan ni thleng khan tuna ka thu hriat i lo hre lo chu a ni si a maw? tiin a rawn chham chhuak a, a tap ta zawih zawih mai a. Chutah meuh chuan Hrumcheva chuan a ngaihna hre lo zetin a meng phawk ta hru mai a. Lalnu Roluti la tap fap fap lai melh zauh zauh pah chuan a rilrua zawhna rawn lut zut zut chu khun khan zetin a han ngaihtuah tha leh vang vang a. Mahse chutia a ngaihtuahna a kawm lai tak chuan Lalnu Roluti chuan aw lawi deuh rat chungin thil awm dan chu a rawn sawi fiah ve leh vat a. Tlema tlema thuvalh man fuh chat lovin chhak pasal tha te nen kan lo inhmel mak hman lek lek a nih hi le tiin bul a rawn tan leh a. An pasal tha dai deuh ber Kapluia kha Lusei Lal Taikhera leh a kawite vak vai hruai chhuak tura a pasal Lal Khamruman a tirh thu te, a kaihza vengtu atan pasal tha suak vela leh tlangval engemaw zat a tirh tel thu te nen Kapluia rawn let leh khan Lal Taikhera leh a kawite chu an chin an bih fuh loh thu leh beidawnga an rawn let leh thu te a sawi ta mai tih te chu a sawi chhuak ve ta vek a. Chutia an pasal tha rin berin a sawi tak si ah chuan Lal tha leh Ngil Lal Kham Ruma chuan an pasal tha kap lui a thusawi chu i he lovin a lo pawm tak mai thu leh Lusei Lal tlang dang thut tu emaw in Lal Taikhera leh a kawi te chu lo tuam hlawm tura a duh thu tal a la chhak chhuah fo thu te chu a rawn sawi chhuak leh a. A hnu lawka kap lui a ruala a tirh ve. Pasal tha suak vela leh a chhungte pem bo ta daih erawh chu a pasal Lalkham Ruma khan a ngaihthiam theih loh thu nen an dai do meuh suak vela kha pem bo daih duh khawpa a laka thil dik lo a tih loh zia a sawi fo thu te chu Lalnu Roluti chuan a sawi ta vek a. Chutah zet chuan Lalnu Roluti leh Hrumcheva te chuan an thu kal dan zawng zawng chu chiang zetin an hre chhuak ta uar uar a. Pasal tha Kapluia khan Lalkham Ruma chu phatsanin Lalkham Ruman Laltaikhera leh a kawite vak vai lai lainat taka a khaw a hruai tura a tirh lai khan Laltaikhera chu Kapluia khan ral nawp takin a nawp ta zawk hlauh tih leh a ro nei tha ber Sialmandar chhuh lui tumin ṭan a la ta hlauh zawk tih te nen lam chuan an hre ta vek a. Chu a chhapah Thingzawl pasal tha te zinga a ro that ber leh hruang hrangna ber nge nge Kapluia chuan pasal tha suak vela pawh kha a chet dan chu sawi lo turin a vo bet zui leh a. Thingzawla awm khaw nuam lo zeta awm reng ai chuan tiin a sawi ang ngeiin Mualtlang lal Saiphunga chu pasal tha suak vela chuan a bel ta a ni tih te chu an hre chiang ta hle a. Chutia an thubul leh bal an han inchhui fuh dun hnu chuan Lalnu Roluti leh Hrumcheva te chu inpawh zetin an inkawm zui zel a, sual chu bilhbo hlen theih a ni ngai lo ve, Lalnu. Khang kan Lalpa kawi te zinga rualthar rualte phuba kha kan lam sak hma zawngin khang kan naute kha pialral kawngah ṭi zetin an la tap ngei dawn tih hi a chiang ta kel a. Mahse pasal tha ver ther zet kap lui a hnuk hrulah hian i inrawlh ve lo a ni tih hi i khaw mite hian an hriat a ngai e, a han ti a. Chutia ama hmingchhiat theihna tur laka veng zet chunga Hrumcheva thu rawn lak dan chu Lalnu Roluti chuan a lo la thu tak viau mai tih chu a rawn chhan let danah chuan chiang takin a rawn lang chhuak nghal thuai a. Pialral a kaini thlenga dawt vala ka pasal phih awktu Kapluia dawt bawl hi tlang ka than tir ngei anga a hnuk erawh i tih tiin ti langin. A thisen mawh pawh ama chungah tla rawh se. Marawh chu Kapluia hi a kum a lo chal ve deuh tawh dawn dawn nen hun eng emaw ti atang khan ngawr hriin a bawh buai tlat mai a, kei lah in ka pasal dam lai a ta tawh kan dai do tiin a kha tawkin kan pasal tha bawk sawp ta na nana chu ka kan awl lo va. Chuvang chuan ka sawi tawh ang khan ka tih tur chu ka hlen bak a hnu lam chu i kutah awm teh seng a rawn ti leh ta a. Chutih lai tak chuan Chhingpui chuan kawngkapui chu aw then zauh pahin a rawn sawn tawlh riai riai a, a nu leh Hrumcheva te ti ti thu kal mek hre pha ruai chuan a rawn dak lut hman hlauh mai a. Mahse Lalnu Roluti chuan thil engkim hrilh mai chu tha a hriat tho avang chuan Chhingpui chu a lo hui thuai a, thil awm dan zawng zawng chu a hrilh fai ta leng a. A nu thuhrilh avang chuan Chhingpui chuan an inchara mualkil in pakhat, Hrangkunga pa in lam chu pan thuaiin a ruk deuh hlekin mualkil chu a han ko thuai a. Nilu pawh a rawn mawm tan uk uk tawh tihah chuan mualkil dang zawng zawng te pawhin kim takin lal in an rawn kai thuai thuai hlawm a. Hrumcheva leh Lalnu Roluti ten thu pawimawh tak an chhui fuh tak mai chu an zavai chuan chinfel dan tur an ngaihtuah ho ta a. Mahse Hrumcheva te thian thum an in ah liam ni tur a lo ni bawk nen an thuchei chu rang taka chei fel thuai a ngai tih chu an vai chuan an hriat tlan theuh avang chuan thunawi leh ih nei lovin chu ni ziang tur thuan bar hma chuan ruahmanna fel tak an siam fel ta thuai a. An tum lawk ang ngeiin Hrumcheva leh Zakula leh Sawiluai te pathum chuan tukṭhuan bar zawh ve leh chuan thingzawl chu an chhuahsan a, khawchhuah chawng dai hmar lam hret chu an pan ta thuai a. Mahse dai tan chin an han pel fel hnu lawk chuan khaw hmar hawi zawng chuan an vai chuan an kual lut thla leh a, hmar lam khaw dai deuha inkhawr thingzawl pasalṭha Kapluia kawm kar lamah chuan an pathum chuan an her lut ta a. Dai an luh tak tak hma chuan hmun biru lai deuhah an vai chuan khua an han nghak tlai leh hret a. Chutah Hrumcheva chuan a tih tur hlen tur chu chiang zawkin Zakula leh Sawiluai te chu a han hrilh leh te te a. Chu mi hnuah a milu lak chem tih loh a silai leh a thal ngul te chu Sawiluaia kutah chuan a han dah leh a. Khawchhak lama nilu invawrh kang luah tawh chu an tawmna chhang buk kar atang chuan a han bih deuh ran a. Tuibur hmuam dahnih dawn an han thut ngawih thap hnu chuan thingzawl kha chhung thawm pawh a reh chho tan tawh hle a. Chuta chinah chuan feh reh san hun an lut chho tan ta tih chu pasaltha pathumte chuan an hrethiam thuai a. Chu veleh Hrumcheva chuan a tih tur chu hlen ngei tura an tawmna chu chhuahsanin Zakula leh Sawiluaite hnenah chuan a tih tur chu a chin fel vat tur thu a han hrilh zui sap bawk a.